Bridgestone thingtlang khopa khata lemziak thiam David chuan anopui Stephanie le anfapa kumariat mi beli chu thlipui laka alo tom impui meka atu zinga an hanwa chuwa an in kiang an han en felvel chuan an thil hlu tam tak thli awanga chia chu an hmunwala an boat house po an thenom de thingkung tluin adel chia ti an va mu bok boat house an chian vel lai chuan an mazon loya chumak tak khu chiai hian hmuwa chu thil chu an piatlang chia patanga ron in tan niom tak hian alanga chu thil chu chui zuin an ngai to zui ta chiam lem lo David po an thenom de hne na kalin an boat house siam thatnan trading insurance chungchang te awasoi puiluama chuti an biak lai chuan an thenom pa pret a kar po thingtluin alo del reng ti an va mole zela chuan mamo velam turin brand chu khopuya amator ne akal puya afa pa beli chu anunga aphur boka khopui an panak konga an kallai chuan khopui ran chua san zonga sipai motoron tlan anom nuala zanama thlipui nel omlo tak awang chuan mi ta chu eng ilo leitur chuan anin pel suau suawa chung zinga chuan David afapa le prena te po chu an telvea an mani buaya an buai lai chuan aral khel dar aron le deuh thut police le sipai motor te chuan dor chuan ron pon khom ta huaya chuti rual chuan putar pakhat Dan Miller hi nar thei deuh phung hian dor aron luta chumjing kara son eng thil emo a oma chu chuan mi panau pang pakhat alabo tinaron tre chul mai mi ta chuan aron uanga an ngaya ma se muang chang le cha tak si hian chumjing chuan dor aron tuam thuaya lirpo aron nging tel chu thil chuan mi ta chu ati chi ai hlea chu thil wang chuan dor atang chuangam bar po anom meu lo ma se no pakhat chuan afanu te an mani chaw anu chia chu azong ruaya afanu upazok chu komoriat mi le nau sen anor ngai hi ania nau pangte chuan an nau te en kolna cha an ria thin lo awangin an chung changa aril ru amboi hlea tu main an kalpui do tak lo awang chuan ama chaw chuan chhum jing kara chuan a chuaka tu main an muzui to lo dor chunga mi te chu om khomin an hun liam to a an thil ton tha te chu soin an ril ru ti zang khai an tuma afapa sin tur blanket zon sak turin dor manager Oli Wick chuan David chu dor hnung lama kal turin atira kong kan hnung lam pal tlanga dok avalu chuan chhumjing tamlotuk awanga backup generator na thok thawak lo le thilek lek hi awa hmuwa khothim kara chuan David chuan ri ngai nam lo zet mai thil eng amoin garage kongkar aron sori hi a hria dora avalet chuan tual chung mi te chu a thil hriat chu a hril hrewe hloma ma se an oi sak chia lo kongka honga generator wa siam thatura pona chuwa chu a him lo tin an zinga in yalna alo chuak ta zoka an zinga pakhat chuan David chu a le mosit tak chungin a han chhal vela burger boy nom chuan David at horon jam ain a huai zelan tiran garage kongkhar chu a han honga ma se thok le khata tit ang tak thil mak tak hian akia aron mana David le Oli chuan chu thil lakata po chua tum chuan thei topin an lo pota ma se an chan man thei tangang lo midang chuan chu thil ban chu a chua le ma chuan hreinen an lo tan saka dora midang te chuan chu thil chungchang chu midang an hril ve don nge don lo an sei ho lai chuan anom na chung po chu a him lo tian hrele ta zela an dora thil thleng te ron dor tu te in doran hathok te an hril hriat no po chuan an oi sak ta lo chewa an lo nui liam pui meya chu tiang ran lo om chu om nge ani ti fin an han mu tir no chuan David le Oli chuan dor ma vera chuan dai theu na tu siam turin ruam man an siam tawata pikar modi sa khwami tak pakhat chuan Armageddon le ro relan ni lo thleng tur in mung chho tan pathian aron thlen tirani tin alo tlang au pui meka chu thu chuan dor anau pang te ati hlau zual hlea
chu thil wang chuan Amanda dan free zirtir tu ni bok chu dor a om ve chuan athu soi lai top san tur chuan ron pan hnai pain aron beng deuh sok pon lama thil a om ring lo brand chuan mi eng ema zat ruain pona chan him na zong turin chu atuma David chuan brand chu biak a han tum chuan a thian te chu an no thin rim zual ma zoka pon lama an chhuat thei chuan ral thuam an hmu bel thei anin be sei deuh tlat wang ani pakhata mi pakhat ataka asot kan hnu chia wala turin ain volunteer bok chupa chu eng chena thui nge akal thei tiat hriat nan akonga hrian thun saka mi eng ema zat an chhuat hnu chuan hrui chu aron mar ngal hle a an thei top chuan an pot le ta dor chung mi te chu lo awang chuan an re thuapa thil cheber chu an be sei to sa renga David chuan hrui a pot lut pa zela hrui pang le lama chuan thi sen kai alo lang ngal pang hrui mor top lama chuan chu bai ka taksa hnoi lam pang chu an pot chuak nol dora om zong zong te chuan an rap hle nau pang te chuan chu thil rap thlak tak chu an hmu lo nan an mit te an han hup saka tuna chuan mi te chuan pon chuangam ani lo tian hreta chu thil chu a tua te po chuan an ngai thu pui tan ta viau mai zan lam pang a anin bua sai nan mi then khat chuan eng chit tur te dapin an chita hloma chu eng chuan churam salho om laka aven an be sia ma se lung chia thlak takin chu eng chuan insect tri bai om tak tak a ko teuh ta zo khlo chung ran nung ten dar thalang an ron sut ta chen nu chuan dora an ron lut thei ta kar lawa ran nung tam fe an ron lut ta thuaya mitin mei chu phili le lawin chung ran nung te chu an thei ang chuan an tlan sana mi then khat la an in chan him zo meu lo chu dora klak a thok nula seli chu ranung chuan aron zuan a ngonga aron se saka mi pahnih chuan mei al hmanga chu an tumna lama in tipalin an kang hluma seli thi wang chuan tlangwal pakhat chu alung chele pimp karmodi chuan chu thil hleng mek chu bible hril lawna nen me belin a han soifi avela maktak meien insect chuan azua chu chuan na sa zokin dora om te a thunei na ani zual tira chuti lai mek chuan dor manager chuan insect oliron se tum tu chu lo kap thlain oli non chu aron chan him saka atu zinga chuan David a hruai metlem te te chuan damdoi chu an thei angin ngai tuan tuma me then khat dor an tom im bok Amanda le midang te chuan pon chuak lo tur chuan min an tum na samei ma se David chuan damdoi an walak na mun tur thleng chu a him thuin a changa ang bikers in to swal a to na mun ain a hnai dei thu a soya pikar modi po chuan a sar khona thu soi an do dal chu chol san turin a hril ve hloma mi tu ema chuan alu chum burin aron vom saka chunu chu azir tir to hlui airin replar aroni chumjiang kalte po chuan damdo in chu an va po ta lo re thua pa wang chuan a him an be sei dewa ma se damdo in chunga chuan mai mom rillian pui pui in an thian hita brain alo vial nan hi an va muwa ataksa chu mai mom makta doi tel tuinan man ani mai mom lian tak hian aron be zuya aril satak nen chuan mi pahni aron that bok den chuan chu mun chua san atum na lama ri room thila chuan a kung ka mai mom lian tak awato ka ma se chupa chuan mol nen chuan a takin a chhun tlang popa van nei thlak takin dor chunga him takin an lu le thei ta pikar modi damdo ina kal do dal tu chuan va lo cham na chu athut nei na ti punarem chang a manga adin thla dang nam chuan pathian thin urna laka hum him atiam pa zela ron ring thar te chu ding bialin an tong traya
atel do piang po an pomzel David chuan damdoi ina an kallaya sipai thita pakhatin athu soi chu a hre chuaka chu chuan sipai te chuan tuna an boina neya mo phuna lian tak an nei arin tira dor chunga sipai te an han zon kwal chuan in khailum hian an va hmua an in thiam no po anima na sipai pathumna jes up chu an dopa an dop nu chuan chumi kho hnuaya dimension tanga thil om dan mo chua tumin sarkar project kalpui mek ani thule scientist te chuan chu tiang thil siam omna dimensiona kongkhar an hon mei thei thu asoya chu thu an hriat wanga thinrim tak pikar modi izui tu te chuan jes apa chu soisa in thoinan an hlana dora tang chuan an the chuaka chu vele ui form ang tak ran nung tri bai om tak hian aron eizo ta ni chung thil te a hmu nu chuan David fapa mili chuan apa hnena chu thil chu lak bo tir velo tur chuan a in tiam tira atu zinga chuan David azui tu Amanda afapa mili oli but Iron Rappler le dan melior ta chuan chu Paul a tak chu tlan sana tom imna dang zong tura chu an tuma mi zong zong an mut lai chuan kong ka pui atanga chu an tuma ma se pikar modi pathian bel ruata in wa chu tokin pathian in athil phot te chu alo hrila pathian chu sakol anga inlan tirin tilung oinan thi sen ma in thoi ang ya thu alo hrila beli chu manatuma David po chu afapa tan beitur chuan ain ring ran mei an in sual boy velai chuan oli silai me po chuan pikar modi chu athal ta top maya David azoi tu te chu an chuat hei pha thei top chuin David avan lampan ma se oli le mi pakhat chu ran nung chuan aron ei le man lawa vanai thak takin dor manager chu dor chunga atlan lut le man lau David Billy Amanda le Iron Rappler te chau chu kara an lut thei rama Amanda pistol thau char atum na lama chu thil bei chu apum pel rama chhum par tlangin David atein nam chu an pana chuta anupui thito maimom rila in tuam luk chu a hmua athil hmua wang chuan alung chetak zet khua chu fan kwal an tuma motor hlui hlon to le ramsa kia paruk nei an tlan pela darkar khadon an tlan nu chuan an gas po azo ri ngai nom lo tak le chum jing an karon pan tu chu tlan sia san ngai na oma alan lo awangin Amanda pistol chu la chuakin an mai enin thu arona rap khlak taka thi ai chuan an mani in tha chu a thazok tin thu arona silai mu an chia chuan silai mu pakhatin adai lawa thi dan rap khlak tak ata mi zong zong chan him chu atum ta afapa nge aka ma chuan akai thowa ti chuan alu akap ta adu ber chu thil rap tak in alak bolo chu ani bera kar pona chuan chuakin ramsa in man tia tu chuan aw chiam ma se thok le khata chhum jiang chu aron re tamaya US sipai motor chu aron langjui chung sipai te chu thil siam la tak ti bo le turan hathok me kan nia truck dang chu sipai motor aron zui chu aron kala chuta chuan dor an chua san nuwa chan him ni ta te awa hmuwa chu mi te zinga chuan afa sen te ngai ventura dor chua san ta po kha alo tela vit chuan afa le midang dam chuak ta te chu to lawa athat ti ain hriat chuan nu chuan thin urlutuk awang chuan aw taringot mai ani atop ta